Ole, si bai le vek ole video pakhat toy te kan siam le lok do na teacher ed chung chang kha kan chei do na then kha chung kan thiam to me thema ro chu kan teacher ed a kha approve lampanga kan pache de ulak ni mela chu ma nia ma lo in lak thei dan tu kong a kha kan chei kha thain ka sia chu wang chu kan tilok do na ni a video sei don lova chuan chumi ma chuan thil pakhat kan soi du chu hei VSK guide hi siam hnem ta khop maya om nual to VSK kherlo po u dai te vidian jali kan an tiang chi te thil ti sang sang kha ka siam nuala hemi abi takin VSK hi karin ai hian kan tangkai pui hi kan tamlo ang ren khop maya video kan siam hi nge ni en lo nge ka ti don ka hre chi lova ka video ka siam uluk dewa ka siam akim theyang bera ka soi hi miron zot non le an tam ko maya achang hi chon kan ning ve de uchina video kha in en lo mi en uluk ta che u han ti te kha kan ne ya kha tianga ka lo ti te po kha enge ni boy chang de phei chon alo nin ong ve de uchina in ho thu ka sei palani chon min lo hrethiam samula ka video hi uluk dewa in lo en chuan hemi a khoi dan phena hian thil tam tak har sat na om thei enge ni unforeseen khatiang problem ang chi om thei kha a chan na tur in ruam man na tur nen lam khan ka soi thina chu kan en hian kan ngai sa chiang lo nge ni a khatilaya hetilaya nge ni a VSK a web based software om chi lo ma se chu tianga lo ni chuan chu ti chuan ti turane ti ang kan soi thina hi zo na hi ka tong nem phuk me chu wang chuan han en ulung deula thain kan hria a tin chu ti rual chuan thil pakhat kan ti lan lok du chu keima channel chung changa hei hi ka channel n2 te hi heti za thin ni a atam ber ka channel a n tam ber hi VSK guide thi ni a video positive tu kalanga alawa ta hian en taila subscribe ka channel subscribe tu ka channel zong n2 zong tila VSK n2 zong tila kan sei sual lo mai te zinga 37% che subscriber an ni a abak zong hi 62 hi non subscriber an ni a hemina alan tir sian tak chu video thar ka da hi 62% hian an mulo an shelo mo hetilaya group akaron post le ngote ni lo chuan heng ho hian an shelo subscribe zinga po hian notification bell in on lo chuan video ka da thar hi in shelowa up to date theyang berin ti ka voina kan har sat na tam tak miron zo zinga tang te khan miron zot kherlo pon har sat na khatiang khan lo ne ve thei ti terin thu wang khan ti khan khatiang lam pang kha video ka siam thina ni zana po location kan location dikle diklo enge ni attendance kan te thei lo in location dikem kan te diklo po hre chiang chuang si lo khatiang ka kan tamawa han kan location diklo check dan all some ber tura ka ngai ang khan video karon siama ti chung pen voin lam panga po attendance ka pe thei lo anon tia an location tek anon thalak anon post atang ten kan ena an location an school location ka kan en sakaram noya te then chu lo oma a then chu omna te lo dik lova khatiang vel khani a ka be sei angin ka channel hi engani ka video kan lamang tangkai lova so ma te nei subscriber zinga po hian notification bell in on lo chuan ka video tharin mu thei don lova in hu mei thei don lova tin non subscriber phe to nan mu don mi lova ka video thar nei hi an tangkai pui don lo ti na angani chu wang chuan in tangkai pui video hi in lo ma mo ve thin si ka chuan mi lo subscribe ula notification bell kha lo on ula video thar problem om thei ang chi karon si ma piang kha in lo mu zung anga in lo ma ni pon in lo solve thei zung thei don ani ti kha kan soi ma cha ani le kan ti tura kan lut ngal deuh mi anga zitir tu kan add dona kan add main ka soyang khan zitir tu kha lo om ton om the chu wang chuan zitir tu kha starti tarachangin kan zong phot thina ni tachangin an ming te kan ta pa kan start sa ani na te kan zong thina kan mu chuan an teacher code kan la a ti khan kan import thina import tu mu lo kha hetilaya li sa kan mu lo kha e ta ngai ta chu kan add ta ni add dan hi chu ka soi thui lawang ka soi du lok ero chu
teacher code hi automatic in ron in pe a hi ti dang la mangai lo tian in ring to pang chuan teacher national code hi aron all ta a hero hi chu in zir tir tu 8 tur khan udais lama teacher code national mo udais code kan tiang chi kha kha anei to chunin da telanga anei lo chunin da tel lo mayang abak zong hi chu en ang hi ni mai ta a chuan kan submit ta ni kan submit a kan submit chia hian kan skula ke mani skula khan ron om ngal don lo aron om ngal don lo kha chu kan hrato thawin ka ringa chu khoya nge om kan ti chuan kan skula lut lovin delete and verify a hian a lut delete and verify a hian a lut chuan zirtir tam tak khan kan hena pomiron zo thina kan eta delete and verify a kan da a om rei to lu tuka enge chan po kan hrelo intia khalaya khatlem ron sei bel ka du lai chuni ta a delete and verify kan han lut hei pahni ala omani hemi skula po hian ala approve lo mo heta hian om zia kan hriat tura chu le kan hmalak dan tura chu ama tabera chuan kan zirtir tu kan et che hian tu na miang hian pinkin omani arong hi pinkin pinkin omani pink ka a om hi chuan hemi enge hetila hi a pink ka a om chuan tu ma in tu level ma an na khoi lo kan eta chumi bak chu la thleng lo tina chuan hemi teacher eta hi voini approve angaya district in approve angaya chuan state in approve angaya chu engtin nge khoya nge tu na hena omme ka khoya nge tu na hena omme ka tu te approve nge langai ti akha kan soi tu ra chu ni ta tu na hian pink in oma ni china kan soyang khan pink in oma hemi om zia chu hi khoi level ama approve la om lo tina chuan ama sa jok tu ra chu district approved tura ni a district approved tura hi de in omna in DPO wa theu khan approve tur ani in kashia min shildanin DPO in approved tur ne chu nangmani ni lovin in CRCC te in Sri Lanka chumi skula chuan chumi school udais ko tamo chumi skula chuan teacher thara oma hei khonga in min lo approve sakte u in tianga chu CRC in DPO lampanga ahanti tirang chuan DPO in anlo approve nu khan tuna pink ka hi arong hi ron thla kanga orange chin ron don ani orange chin chuan orange satia a om to chuan DPO in district in approve to a state approval nga alangai chuan state approval nga alangaya chuan state approval a chuan state a hian mi pakhatin a khoya atam angreng view me the na dang hin pem ka shelo VSK hian za in concentrate em ka shelo wa khami ni khachuan na dang nei pa ni khachuan lo engeni 810 tampe khachuan ke man nga de pokhangai me theya khatiang khani a chuan orange sa om to chuan state in approve angai chuan state in unapprove zo a arong ring khak lenga agree nom don ani ta hian delete and verification ena agree na lo om to chuan fully approve ani to a chuan in skula aron lut to ang in skula khan mo etilaya data correction o teacher correction a heron lut to ang teacher correction a heron lut anga ma se chu ta chu ni share tur chu teacher correction a khan aron lu khan pending in aron lut don ani aron lu khan ngai thangal ngot chu pending in a lut don iwa working a iwa thak le ngai tumi ni lo chuan attendance po pe thei lawanga TMS registration po ati thei lawang pending chung kha chuan chu teacher a chung cha kan share turania chuan malak dan tura chuan ka soyang khan delete and verification a khan in enanga tuna hena ping kalania a ping ani chuan a ping kani chuan district in anla approve lawa district kada approve tir don chuan hei a ping katia orange ne nei khop me akhoi jok jok ponita se a ping kani chuan district in approve lo tinania in CRCC te through in district in BFP ranga district atimi khami chu approve tur kan neya milo approve man mo sakte u in ti ranga chuan district in approve nuwa SPO in approve lenga state in approve lenga aron shing to ang state in approve nu chuan in school aron lutanga chuan azawani mai in school lu nu khan working
approve level at working azawanga nangni ro chun working in tianga TMS registration in tinga langa attendance pe ve the nga la chuan TMS lampang po khoi ve the nga chuan thil pa kan shed le tur chu hemi kan e ta hi office lama an lo cross check anga adming hi om to em chuan engani duplicate te ni em ani em ni lo em ti khan lo enanga duplicate ang ti te ani emo khatiam rem lo ang ti te ni khachuan hetilai hian rejection remark oma unreject chuan unreject chan ta hena ron zia kang chu enge chan ti khan in lo shredon ani chuan thil pakhat kan soi hi chu soi lo meng hetilai hian chu tuna kan video chuan kan soi ve chin chini to mai se aronga zir khan khoi level ange kan thlen to ti kha kan the theyanga chuan district level a kan la tang ani chuan kan CRCC te thuin min lo approve ma sak tur khan nor kha atha ani chan chu office a thok te hi VSK abik takin district a thok hi VSK an concentrate tek lova tadang ne an khoi wangin lo mu lo palte lo check lo palte om the khatiang khan information CRCC through impact ti thin do ne chuan hetilaya kan buaina tam tak chu kan solve thei tura sangai kalame